in zavain chibai vek ule tuna hian tun laia ka hun man tamna ber ka bathlara komme ka bathlara hian jing le tlai le zana te ka omna sa ma tun hi tlai ani a khwa eng pup maya in bela hian sava anom nek nek karon sham le kha anom khup mai kan soido purpur anga hi ka sitting room ania ka sitting room tukver ni a sitting room dot chia hian tuna ko omna ka bathlar hi omani te chuan thuthleng se ka in chopa he tingtang do hununa zaina tur tingtang ka in chopboka chuan ti hian hoivel hianin a view nuam ma ko omna hi nuam ka ti ve me ni chuanin ka t-shirt hi angong hi to torot deuh hleka kan tom kan vial tu mani hi tin video editing veli ka thiam lo wangin ti hian ke ma in ka ti vel nok noka a mo siam lo tura ka ngai hei hi ka nei chun vel yaw yaw ani a ka jin san lo plo pa chang la tuite ka pek thei ngila mai ro chu hei amoi ve mai ani ti chuan eta hian ka dor te ka ti maya bathara movie in le a bible chair vela ko oma ka tur vel no huthem Pepsi, Fanta, Sprite, noodles, Doritos itun like inas deuh hleka Lays ni hoi chi rampam mama le khom ma dorte hi hei aya hemi liet ni alian vel tur hi ka walking closet a kan nei boka chuan hingang Pepsi Fanta Sprite ti vel hi chu ka in fashion lo ka chan te tan anu len huna tan hen ka ti deuh bera ka in lai mek Pepsi nia hei ka bol du ania hei bathara ko oma noodles vel ke ina ani a hei ka udu tak rilu tha mai warm day of zarkot KB Bakers nei tu te sonta sum tumim pek chuni a chuan sanate kom chini bangin lamp kada a te chuan ka bible du ber mai sam ten lai ka chiara sam le thuvin te ka du a big tikin sam ka du a te chuan ta hen food rest ka le laptop kada a ti hian du huna thumu in ti hian kilonga om hi nuam ka ti ma tin taksa selna tan han thashim shima ei lung thil le thil ra chin chim shim hi in chunga te le kot angchi kota ka kal te hian le in chunga poni se kilong in ka kal na sa hle ni in lo ching vet in chin don nya tin nya du dan ten anglawa ma se ke ma a chuan kut no lu tuk te ke no lu tuk te ka du velem lawa a chan chu apil du me ya ke no lu tuk te hi chuwan chuan ti chan ka du zok ani ti chuan hemi da tai hianin ka du huna ka zai tingtang ne na ka zai in tur music stand ka da he la sang ka da chuan da hian tripod an da chuan so ka view ania anuam ve mai ni thli lo tho hewa ka thlanga hian building dang min hlia thei tuma anom lawa tian ni te a boka ni te lang theya tin jana hianin rale lam min ep veng so enge jana hian light hiaron te upa ange nuam thei khop mai a view tin kom thanga hianin sava new hi jing te laia te an sham sa thina nuam ani ole kan sha thu angin tun lai kan bo rak chu ari thle maya kan la ton ngai lo hun kan tonga bo rak kan tonga mani na hei ni chumni pakhat chung kan tom thap don ni a leng chak tak le chhuak chak tak te poka inom karinga in mo ho lawa ke ma bi ka chuanin I ka pon chho ai chuan mani na I om hle hi nuam katia manin ka ngai na zo ka pon lam ai ke ma tan chuan a shi om lo a
tang in ma shom ka tilawa i chuan hei kan riru shom lu tuk le to tuk ti re na tan memes te kan in share fiam thu te kan forward kan post a thalu tuk vek thawani chu ti ral chuan fiam thu kan kal ra lang ti te kha a hlo omin ka sia atin i nge he na tuar tu tan te hian kan tawngtai lam thei ngil si khanin kan lo forward rongot le nui rongot a hang kan lo ra lang ti kha kan hlau a thanem ngai na ni chu chuanin pathian na kan in kar chin fel na huna tan te huni mangi la ke manun ke pon chin fel timeng katumanga nangni pon in kar pathian in kar kha chin fel lo tum ola chu tang zelin Khawtlang hruaitu te le ram hruaitu ten fakawm ka ti a an thu oi ila mitin tan anin huamin anin pm ema Mizoram namdang lo umve te tan thleng a Mizowa awayeme a Christian em ani ya alawm ka ti a tin engemo du khoplo na te pokan lo ne mi thia ka tianga khanin sel mai lovin inge athazok tornya kan sha te po in shilsha zel te po kha an mani shilsha te po kha athanga in du sakna te chu tu ma in lunglawa an lak karing lawa an lo ngai thadu emang te kha shaila athawme tin tun lain hei zana Frederick-a rawngbawlna te TV live in a chhuak TV lo clear thelo tan po YouTube clear tur oma an live chuan an live ezel turpon base ila omhuna chingchiang u idingang u ban pharila mai mitching la ati angchi te pokha kanom huna lo zomin lo ti vezel ila I nge imani tan chau khan ani kan chung ko tan te khan tawngtai ila acha in ka sia a ole chuan ka YouTube hian ka video masa khanin tun kanin khung chunga kan hun man dan tur thazok ni ka shat te thanem ngai takin karon soya I khang te kha lo en ula in lo hlok pui ve ngei ka be se ya ti chuanin hey YouTube channel hi ka nei na la rei lo wa tun hi ka video pathum na tur chaw ni in me support na karon nge na chuan like te subscribe te I chuan in chuan notification bell kami dinglama khanin I englo dar lim kha omanga kha in lo metanga ti chuan ka video lo upload pyang kalo da thara pyang kha in lo hmuh thei zel don ne thil sang sang karon ti tura ngai ila hlim takin he hun hi shi om ti a inge to te tuka omlovin nuam ti takin kan mang the ni hlok thak takin ti kha kan sai do ni in zabain choi tui mut tui mangcha jik thonuam vek ule bye bye